Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun chum video ah chuan nula pakhatin a thiannu pawngsual rawn tute laka phuba a lak dan hmuhnawm tak mai tarlanna film Promising Young Woman tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun I lo nei leh ang u hmiang. Night club pakhat chhungah chuan thian ho, mipa pathumte chu intihlim tura kalin an piah lawka hmeichhe pakhat ruih hmel taka thu pawh chu an hmuh hmaih lo nasa tlang hle. An zinga pakhat Jerry-a chuan beisei nei taka va pan hnaiin hmeichhia chuan a phone a hmuh zawh loh thu sehchilh nuaih hian a lo hrilh a. Jerry-a chuan inti polite takin, I phone i hmuh loh te chuan taxi pawh i ko thei na ang tiraw tiin taxi chu kovin a hruai chhuak ta daih mai. A in lamah chuan kalpui ta daih bawkin a ruih tawh tehlul nen zu te chu a la inbelh tir ta ang deuh deuh va. Chhut hnaih sur sur pah chuan a fak kur vel luam a. Mahse Jerry-a'n a hriat miah loh erawh he hmeichhia hian zu a rui reng reng lo va, zirtirna pek hlak a duh vanga rui der mai mai a ni tih hi a ni awm e. A tuk lamah chuan Jerry-a inchhung atangin kum 24 upa Cassandra Thomas-i chu chhuak pawr deuh chhapin a la thur that em avang chuan Construction site a thawkte phei chuan an lo fiam hlut a, mahse Casey erawh a nui duh miah lo. Ngawi renga a en tak run hnuah phei chuan chung ho chuan hlau deuh rauhin an kalsawn vang vang mai ni. Jerry-a chunga phubala zo Casey hi a nu leh pa Stanley leh Suzanne-i te bula la khawsa niin coffee dawrah a thawk bawk a. A thawhna dawr neitu leh a thiannu ni bawk Geli pawh hian hna that zawk zawnga thawk turin a duhsak hle na a, Casey erawhin a awm dan chu a duh tawk rih viau thung a ni. Casey hnapui ber chu kar tawp apianga night club a kal a, a target mipa thenkhat te laka phuba lak chu ni maiin a bak dang teh vak chu vei a nei lem lo bawk a ni. Ni khat chu a dawr nghahna chuan Medical College a kal laia a classmate thin Ryan Cooper chu a rawn tek lut ve nawlh mai a. Ryan phei chuan a phone number te chu dil zuiin chhuahpui ngei pawh a tum hmel hle a ni. Zanah erawh Casey chu uchuak taka inchei leh tawhin a target Neil-a inah chuan ruih hmel takin a awm der leh tawh bawk a. Mipa dang ang thoin Neil-a pawh chuan Casey rui lai chu chhawr bawk tum pen pawn hle in a ngen lawm lawm chung pawhin taxi a kohsak duh chak lo. Mahse Casey chu a rui der mai mai a ni tih a hriat hnuah erawh Neil-a chu mang angin a hlau ngei mai. Casey pawh chuan zirtirna pe leh hlakin a kalsan ve leh ta a ni. Hetianga a tih thin chhan pawh hi a tet lai changa a thian tha ber tan niin thil awmzia dik tak erawh kan la en chho zel dawn nia. A tuk chu Casey piancham vawi 30 na niin a nu leh pa te chuan a birthday pualin present te an buatsaih sak a. Kum 30 lai upa ni ve tawh si, thian em em pawh nei lo, ngaihzawng pawh nei chuang lo, hlawh tlem bawk si, nu leh pa bula la awm reng bawk a nihna chuan a nu Suzanne-i rilru chu a ti nat thut thin bawk a ni. An present pek lah chu suitcase niin Casey pawhin mahni ke a ding a, awm hrang ve tawh turin a nu leh pa te chuan an beisei ve tawh a ni tih chu a man thiam vek mai. Gail-i pawhin a nu leh pa ngaihdan chu chawmpuiin mahni ke ah ding turin hna dang hlawh tha zawk i hmuh theihna turah insawn mai rawh a ti ve hial a ni. Chutih lai tak chuan Casey-in a number dik lo a pek Ryan-a chu rawn tek lut ve leh nawlhin chawchhun eipuia te chuan a rawn sawm a. College an kal lai changa a lo star tawh thin Casey chu neih ngei a tum niin a lang bawk a ni. An fanu in chawchhun eipui tur a hmu ve ta chu a nu leh pa te pawh an hlim hle mai. Casey pawhin Ryan-a chu fel a ti hle a. Sergeant tha tak niin damdawiin changtlung taka a thawh mek thu te chu a hre zui bawk a. A ni ngei pawh hi chutiang dinhmuna ding ve thei reng chu ni mah se chhan eng emaw a sawi chhuah duh miah lo vang hian college kal chu bansanin a heti ta mai mai a ni. Mipa dang zawng aia danglam bik riau a a hriat chan Ryan-a'n a ina leng tura a sawm ve tlat tho mai chuan Casey rilru chu tiuih pherh che vekin a hawsan nal nal mai. Mahse inthiam leh chiah lo deuhin Ryan-a chu a hnathawhna hmunah chuan a va hmu leh a. Ryan pawhin a ina leng tura a sawmna chhan chu a kawi zawnga ngai miah lo tura hrilhin, Khatiang velah kha chuan kei chu ka buai ve lo va nia, a tih hnuah phei chuan Casey chu hlim leh ta sawtin zanriah ei dun turin plan te pawh an siam ta nghe nghe a ni. Gail-i pawhin rei tak hnua thinlung leh tih tak zeta a thiannu Casey hlim hmel chu a hmuh hmaih lo nasa hle. Casey shift chu a la zawh lo vangin nghah pahin Ryan chu a lo ti ti tui nasa mai bawk a. Mahse an college luhpui thin tho Alex Monroe tih hming a lam rual chiah chuan Casey chu tih danglam a awm nghalin Ryan chuan an hnathawhna hmun a in an thu leh nupui a neih dawn thu te chu a sawi zui a. Casey pawhin Alex-a social media account te chu stalk nghalin a nun kaltluan hmel lutuk leh eng harsatna mah a tawk ve eih lo chuan a ti thin ur tak zet bawk a ni. A tuk lamah chuan Casey chu an college luhpui thin tho Madison-i nen chuan inhmu dawnin a hriat loh laiin Casey chuan a inturah chuan zu a lo telh sak teuh bawk a ni. Tichuan le, titi dun ta tak takin Casey chuan a tawng duh tur tawka lo pam zeuh dan te chu a thiam em avangin Madison-i pawh a ruiin a tawng duh tawh bual bual ngei mai. Casey chuan college a bansan chhan te chu sawi chho tain a lan dan chuan kum eng emaw zat liam tawhah khan Casey thian tha ber Nina-i chu rui hlein a rui lai chu Alex leh a thiante ho chuan remchangah lahin an pawngsual rawn ta a. Khatih lai khan Madison-i chuan Nina-i lam chang lovin Alex te ho lam chu a awn daih mai ni. Thil thleng avang chuan Nina-i chuan a nunna a lak phah nghe nghe bawk a. Mahse Madison-i erawhin vawiin ni thlengin thil thlenga a ngaihdan chu a la sawhsawn reng reng lo va, Nina-i lam pawh chu a la chang ther te chuang lo va ni tih hria Casey chuan Thawhsan hmakin ruih luat tuk tawh avanga mahni pawhin sa seng thei tawh lo. Madison-i chu hotel room book sakin receptionist hnenah chuan a tih vel dan tur hrilh bawkin lawmman atan pawisa a pe tel teuh bawk a ni. A tuk lamah chuan hotel room-a harh ta ngawt. Madison-i hrilh hai lutuk chuan Casey-i chu biak tumin vawi tam a call a. Mahse Casey chuan a phone call chu vawi te khat pawh a laksak duh lo a ni. A target dawt leh bitum tura chhuak lehin tleirawl pakhat hnenah chuan makeup artist a nih thu sawiin music group te music video shoot na lama hruai turin a ngen a. Chu tleirawl te pawh chu a karah chuan thuawi takin a thu lut ve mai a. Hemi hnu hian Casey chuan Medical College a an kal laia an din thin Elizabeth Walker-i chu hmuhin chhut hmun te a remfel hnu chuan Dean a nih laia college-a thil thleng rapthlak tak chungchang bawk chu sawi chhuak lehin kum eng emaw zat liam ta a college party chuma Nina Fisher-i chunga Alex Monroy te chet dan rapthlak kha i la hria em? A room-ah hruaiin Nina-i chunga a duh duh a tih laiin a thiante ho chuan din hualin an lo nuih hluah hluah asin an ti dek dek a. Elizabeth-i chuan, Nina Fisher-i tih tak chuan ka hre tawh lo. Mahse Alex Monroy chu ka la hria e, a thu hrimin Nina-i kha a rui a, Alex-a kha dawtin a puh hming chhe mai mai niin ka hria tiin Dean a nih laia a rilru chu tun hunah pawh hian a la sawhsawn lo hle a ni tih chu a chiang ta. Chu veleh Casey chuan anih chuan Alex-a thiante kha i fanu nen ka inhmelhriat tir a, tunah phei chuan zu an inhau vel mek ang a ti ve ta ngat mai. Elizabeth-i mang ang chuan a fanu chu biak nghal tum mah se Casey chuan a phone chu a lo call daih mai bawk si. Elizabeth-i chuan a fanu an dahna chin chu zawt ruai tawhin Casey lah chuan Nina-in pawngsual a tawhna room-ah khan tiin a chhang hmak. Elizabeth-i beidawng tawh lutuk a fanu a ngaihtuah bawk si chuan Nina-i chunga thil thlen dan tur awm ang chu hrethiam ta ruai ruaiin kan hmangaihte chunga a thlen ve dawn meuh chuan a dan a dang hle mai a ti chhuak hial. Mahse vanneihthlak takin kan ti dawn em ni? Casey chuan a fanu chu a lo kidnap tak tak reng reng lo va. Andine-in Nina-i a ngaihdan leh a chunga thil thleng a thlir dan chu a duh loh em vangin zirtirna pek hlak nan ruahmanna chhete a lo siam ve lek chauh a ni. Mut fuh tawh lo sa Casey chu mipa pakhat chuan lo chhaih vei rawkin a ni thin so phut chuan a car light te chu a vuak keh sak ta buaih mai a. Chu pa pawh chuan engtia mah a ti ngam lovin a tlansan nal nal mai. Casey hian a thiannu chunga thil thleng avang khan mipa lepchiah leh leplerh zawng zawng te chu haw fai vek tawhin a thiannu tana phuba lak bak engmah lungkham dang teh vak pawh a nei tawh lo a ni. A haw kawngah Ryan nen chuan inhmuhin movie en dun an tum tih te chu a lo theihnghilh hmin hmiah tawh mai a. Ni dangah a ni mai ti chunga inthlah liamin zan lamah erawh Casey chu night club ah awm leh vang tawhin a victim dawt leh tur chu a hel leh mek tawh a ni. Mihang pa pakhat nen chuan ruih hmel taka inkuah chhuak dun nghawng nghawngin pawnah chuan Ryan nen an la intawk zui. A inchei duh dan leh a khawsa zia chuan Ryan-a pawh a chhawng hle a. Casey-in insawifiah a tumna te pawh chu a ngaihthlak sak duh ta miah lo. Paul-a lah chuan chance uma a hmeichhe kuah chhuah chu mipa tal awh tir tuma rui der mai mai a ni tih chu hre chhuakin Casey lah chuan khawpuiah chuan amah anga rui dera mipa tal awh tir thin chu an tam thu a la hrilh zui a. A sawi thaihna chuan Nghawng a nei tha dawn hle niin a lang. Paula pawh hlauh hmel takin a tlan chhe zui nul nul mai. A tukah Casey chuan Alex Monroe-a lawyer thin Jordan Green-a chu hmu lehin hun liam tawhah thil thlengin a vuak nat em vangin ukil hna pawh a lo chawlhsan tawh hi a lo ni a. Kum sarih liam ta khan Jordan Green chuan Nina-i chu nasa taka vawin Amah pawngsualtu Alex Monroe laka a case file te chu la let leh turin a lo nawr lui a ni. A thil tih avang khan a sumpai ang zawng chuan a hlawkpui viau. Mahse hun an kal zel a, vuak let hun a nei ta si a. Zan pawh muhil hlei thei tawh lovin a thil tih avang khan a inthiam lo tak zet a ni tih chu a hmelah pawh a lang reng mai. Hei vang hian Casey pawhin Jordan chu ngaidamin amah sawisa tura a mi pawrawih te pawh chu a pam chul tir leh ta a. Mi pawi tih leh inchhirna na na chu ngaihdam mai thain a hre bawk a ni. Hemi hnu hian Casey chuan Nina i nu chu tlawhin a fanu tana ti mah ni se ani pawh hian Casey i thil tih thin chu tha ti vak lovin Nina i duh dan pawh a ni lovang tiin Bansan tawh mai turin a hrilh a. Casey erawh hun kal tawhah chuan la cham tlatin Nina i tawh sual tawhna college party zana a lo kal ve ta lo kher kher chu pawi a tiin a la inchhir bang thei lo a ni. Nina i nu ngenna avangin Casey pawhin a thil chin thin chu bansan tumin Alex Monroe chunga phuba lak a tumna te pawh chu pam chul ta vekin Ruaina hnenah chuan kalin night club ah min hmuh dan avang khan vawi ka ti. Khatiang thil kha vawi khat mah a thleng tawh ngai lovang tih ka tiam che, tiin ngaihdam a dil a. Mahse Ryan chuan rin ngam mai chu harsa a lo ti ve fat tawh thung a ni. Casey beidawng pawh lai takin a chhuak leh ta ringawt mai. Hemi hnu hian Casey pawhin a nun chu awmzia vak lo taka hmang chho leh ta naw nawin tum khat chu Raina chu amah hmu tura rawn kal hlawlin lunch eipuiah a rawn sawm a. Heta chang hian an inkar pawh chu nem ngheia awm zuiin inngaizawng tia chhiar theih an lo ni ve ta a ni. Casey-i pawh Raina tawnah chuan Luang liam tak zetin a ni ang mipa fel leh zaidam chuan tu hmeichhia mah rilru nain a siam ngai dawn lo va ni tih pawh hre chiangah a inngai tawh a ni. Casey nu leh pa te pawhin an fanu in bialpa a nei ve ta chu an lawmin tlangval fing rilru chak leh mi biang biak thiam tak kara hna tha tak a la nei leh zel te chuan a ti phur dun hurh mai a. A thiannu Nina-i chunga thil thleng leh A boral dan avanga rei tak a indawm kun hnua Casey-i hlim hmel tak zet a hmu leh ta chu a pa pawh a lawm tak zet a ni. Tichuan, an hmalam hunah eng nge an la tawh dawn tih reng hriau lova hlim taka hun leh ni an chhiar dun mek laiin nikhat chu Madison-i khan Casey chu rawn hmu hlawlin an inhmuh zawh hnua hotel room-a a harh ngawt dan te chu zawt lehin a bula mipa lo mu ve ngut chuan. A awm a tih nawm theih miah loh thu te chu sawiin a rilru a hreawm hle a ni tih chu a lang reng mai. Hei vang hian Casey pawhin an inkarah chuan engmah a thlen loh thu hrilhin Madison-i pawh a thaw huai mai. Mahse chu chauh chu vawiin nia Madison-in Casey-i a rawn hmuh chhan hi a ni miah lo. A chhan dang chu a phone hlui atanga Nina-i pawng sual lai video chu a hmuh chhuah vang niin, I duh duhin ti rawh, mahse kei chu vawi khat mah mi rawn ti buai tawh suh tiin phone chu a pe a, a kalsan zui ta a ni. Casey pawhin a thian tha ber pawng sual a ni lai video chu hreh tak chung enin chu video chu a rapthlak mai piah lamah a thin chhawng dawttu thil a la inphum ru leh zel. A chhan chu a hmangaih em em, Ryan pawh video ah chuan a lo lan ve vang a ni. Hre chiang hle a a lo inngaih tawh, Ryan-a phenah chuan a hriat loh thil tam tak a lo inphum ruk tel avanga rilruna Casey-i chu Ryan-a hmu tura kal zuiin video chu a entir ve ta. Khatih lai khan rawl thar a ve tak, rui nawi em em mai bawk kha ka ni a. Mahse misual chu ka ni miah lo, an zingah khan ka awm ve ringawt a ni. Engmah ka ti ve hleinem tiin Ryan chuan insawi thiam a lo tum nasa hle. Casey chuan vo zuiin, He video hi i thawhpui, i thiante leh i chhungte zawng zawng ka thawn i duh loh chuan Alex Monroy-a bachelor party neihna hmun tur min hrilh rawh a ti a. Duhthlan tur dang nei ta lo, Ryan pawhin a hrilh lo thei bik lo. A kal dawn thlengin Ryan chuan, Misual ka ni ve lo, engmah ka ti ve lo, a la ti hram hram a. A thusawi chuan Casey-i nuih a ti za ngang mai. A chhan chu a ngaihdanah chuan engmah ti lova thil sual ti lai thlir liamtu chu thil sual titu nen inang khat reng an ni. Hemi hnu hian Casey-i chu dancer anga inchei danglamin Alex-a bachelor party neihna hmun turah chuan a va kal ta nge. Alex pawhin dancer a rawn tel ve dawn a ni tih chu lo hre lem lo mah se a thiante tu emaw ruahmanna a nih ringin ngaihthat lohna pawh a nei lem lo. Casey chuan an zu in turah chuan mutna damdawi pawlh vekin an zavai chuan a hrai rui ta vek mai a. Alexa chu room ah hruai hrang zuiin a ni lah chuan engtin emawni awmpui a tum a ni tih hria in ka nupui tur hi ka hmangaih a ka phatsan duh lo nia aw a ti nui nui a. Casey chuan kan lam ringawt dawn alawm tuman an hre dawn lo che tia thlem tlu in a kut a phuar bet fel ta maw tia Casey chuan Nina Fisher-i a nih thu sawiin Alex chuan mang anna chang a hre ve tan ta. A thiante chu au ruai mah se chhang thei an awm tawh der mai bawk si lo. A hma thu chu Nina i thiannu zawk a ni tih a hriat chhuah hnu chuan a thil sual tih chu sawimawi tumin Nina i pawh khan thil thleng khah pui tihna a nei lo an ti vel a. Casey erawhin chu chu thu dik lo a ni tih hre chiang hlein pawngsual luih a nih zia chu video khan a confirm chiang hle bawk a ni. Alexa mang ang mualpho hlau bawk si pawh a inhuam thuk nasa tawh mai. A hma hun tih chhiat veka a awm ai chuan insen deuh ulh pawh pawi a ti ta lo. Mahse Casey chu sum hmanga tham chi a nih hmel hauh bawk si loh. Casey chuan medical zirlai thiam thei leh hlim thei em em hma hun eng tak nei chuan rawng leh tenawm taka i pawng sualna avang khan college a bansan phah a, Ka enkawl a ngaih avangin kei pawn ka bansan ve phah bawk. Mahse a intihlum ta tho a nih kha. Chuan doctor nih ka chak theih zia kha i hria em? Tunah erawh vanneihthlak takin nangmah vangin practice na hun remchang ka nei dawn ang hle mai tiin Nina i hming chu Alex-a taksa a ker a tum a ni. Mahse Alex-a chuan a kut hriatna lehlam zawk chu engtin tin emawni a phawi thei hlauh mai a. Casey zawk chu a that ta hleuh mai le. A kut lehlam chu a la tan tlat bawk si vangin Casey ruang nen chuan khua an var dun ta zak mai nih chu mawle. Zingah chuan a thianpa Joe chu room chhungah rawn lutin Kha i va tal nasa awm ve a tiin a rawn uang lut vel a. Mahse Alexan dancer chu a that a ni tih a hriat chhuah hnuah erawh namen lova hlauthawngin Alexa pawh a bang bik lo. Alexan jail bang a zut loh nan chuan ruahmanna siam dun tain Casey ruang chu tuma hriat lovin an hal ral ta hmiah mai ni. Casey nu leh pa te pawhin an fanu bo thu chu police hnenah report in a bialpa hming nen lama an sawi fai vek avangin Ryan pawh a him ngawt thei bik ta hauh lo. Ryan chuan an inngaihzawn thin ngei thu chu detective hnenah pawh tlang taka sawiin mahni deuh khan kan inthen a, kan la inhmu leh lo reng reng a ti a. Casey bo thu chuan Ryan-a pawh chu a chhawng ve dawt. Mahse amah lam thlenga a kan kai ve theih bawk si avang chuan a kalna awm erawh a sawi chhuak duh bik ta lo a ni. Tichuan, ruahman ang ngeiin Alex Monroy leh Anastasia te pawh chu tluang taka innei theiin engmah thleng lo ang maiin Joe pawhin lawmpuina thuchah te chu a sawi vel ham ham a, Ryan-a pawhin a chawiawm ve nghe nghe a ni. Chutih lai tak chuan Ryan chuan Casey number atang chuan schedule message dawngin a hma deuh khan Ukil Jordan chuan Casey hnen atang vek hian parcel a lo dawng tawh bawk a. A chhungah chuan Alexan Nina-i a pawngsual lai video awmna Madison-i phone chu a lo awm diam bawk a ni. Phone mai bakah lehkha thawn pawh zep telin Phuba la tura Alex Monroe-a bachelor party na hmuna a kal dawn thu te chu lo ziak thlapin dama a kir tawh loh taka hmalak zel dan tur te pawh a lo ziak lawk sa vek a ni. Ryan-a'n bangbo taka Casey message a la tawp lo tia en reng lai chuan police siren rawn ri ta chuah chuah bawkin Ryan leh Joe te chuan thil thleng tur chu an lo hrethiam nghal thlap thei. Coffee dawr lamah pawh Gail-i chuan envelope dawngin a chhungah chuan thi a locket love phel Casey-i hming inchhukai chu a lo awm bawk a. Casey khan hetiang chiah chiah Nina-i hming chuang ve thung chu a awrh thin avangin Police uisathiamte chuan kar lovah Casey ruang an halralna hmun pawh chu an lo hmu chhuak diam tawh bawk a ni. Joe hlauthawng lutuk chu tlanchhe nghalin Pu Alexa pawh man nghal a ni a. A chhe ber, a tawk thei tih a hriat lawkna avanga Casey remhriatna chuan a duhthusam ang ngeiin a thian tha ber Nina-i phuba chu a la fel ta kan ti thei ang. Awle, engpawh ni se tun chum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.